Isua hmangaihna chu kan dinhmun a chhiat vanglai takin a rawn lang thin. Hmangaihtu Pathian Isua hmangaihna chu kan chan a chauh vanglai takin a rawn lang chhuak thin a ni. Min hre ve pawha kan ngaih loh te hmangin Lalpa Isua chuan min hmangaihna a rawn lantir thin a, min ngaihtuah tur pawha kan beisei hauh loh ten Pathian Isua hming avangin ngaihsakna kan chungah an rawn lantir thin a, chutichuan kan mamawh te chu phuhruk sakin kan awm ta thin a ni. Khawvel kan chenna hi anchhe dawng ram mai a ni a, thlahtu bul Adama avangin lei hi anchhe dawng in a lo awm ta a, tuna a chhuan kal zel te pawh hian kan thlahtu bul Thil tihsual rah chu sengin kan la na a, kan tuar a, kan rum a, kan tap a, lungngai leh mang ang takin, thlaphang leh buai takin kan tal vel thin. Heng zawng zawng hi eng dang vang ni lovin kan chenna leilung hi anchhedawng ram a nih avang a ni. Chu chu hla siamtu pakhat chuan thlarau atangin a lo hmu a, He lei hi chatuan ram a tling lo a lo ti tawp mai a ni. Lungngai a chahna ram mai a ni a, he khawvel hi chu hringfate kan buaina mai mai a ni a, kan chatuan chawlhna ram atan khawvel hi a tling mawlh lo a ni. Chutianga buai taka kan awm lai chuan Isua hmangaihna chu pangpar angin kan hringnunah hian a rawn vul thin a ni. Rilru natna te, thinlung natna te, thlarau natna te, aw taksa natna, natna hrang hrang kan tuarin kan rum tlawk tlawk thin a, a ni hlauhthawnna ten min man a, manganna leh thlabarna avangin kan chi ai nasa em em thin a ni. Chutih hunah chuan Isua hmangaihna chu kan nunna hian a mamawh em em thin a. Chutichuan a lam kan han hawi ve leh Isua hmangaihna chu kan nunah hian a rawn lang leh ta nge nge thin a ni. Ka unau duh tak, tawng thuai thuai hmanhmawh lo la, i vanduai ni a lo her changin Isua lakah vui hmui pu nghal thuai thuai thin suh aw. Ani chu a hun teah a rawn rah dawn a ni tih kha lo beisei tawp mai rawh aw. Ani, a tlai tawh mang e, a rei tawh mang e, ka nghak rei tawh lutuk tiin i manga angin i thin te pawh a ur ṭun mai thei. Lazara kha a dam loh laiin Isua a va thleng lo. A thih in a va la thleng chuang lo. A thih atanga nili liam hnuah a va thleng chauh a ni. Mihring danah chuan, mihring ngaihah chuan Lalpa kha a tlai chhiava a ni. Mahse hun Siamtu Pathian chuan hun hi a nam nul thei khawp mai a, mihring ngaia hun zawng zawng a liam tawh hnuah mihring dana Lazara ruang chu a tawih uih vut vut tawh hun turah khan Lalisua chuan a va kai tho ta tho a nih kha. A ni, Lalpa i rei mang e kan ti thin a, a chhan chu mihringte hi chu kan hmanhmawh a, kan chi ai thuai thin a ni. Mahse maw unau duh tak, kan rin Lalpa Isua hi tlai mahsela a tlai dawn lo a nia aw. A rei kan ti hle pawh a ni maithei, mahse ani chu a hun takah a rawn thleng dawn a ni. A hun takah a hmangaihna chu kan chang dawn a ni. A hmangaihna chuan lungngaihna pawh lawm takin min awmtir dawn a, kan ṭahna mittui hi a hmangaihna chuan min hrukhul sak dawn a ni. Chuvangin ka unau duh tak, i beidawng a nih pawn beidawng suh aw ka han ti teh ang. Mihring ramah hian kan bei a dawng a nih pawhin Lalpa Isua ah chuan i beidawng lo teh ang aw. Doctor te an beidawng a ni mai thei, Doctor Isua erawh a beidawng ve ngai lo a nia aw. Doctor te i rinna i nghahna te an beidawn hunin beidawng ve mai lo la, Lalpa Isua mithi zing ata a duh apiang kai tho theitu Pathian chuan Lazara meuh pawh a kai tho a nih si chuan nang leh kei pawh hi kan natna hmun atang hian chaua kan tlukna leilung atang hian min tidamin min kai tho thei a ni tih hi i ring tawp mai ang aw. Ni e, natna hi zawng a na thin a ni ti rawh maw? Rilru natna te, thinlung natna te, taksa natna te hi chu a na thin em mai ti rawh maw? Mahni chan hi a na ber theuh thin a ni. Mahse, mahni chan nat tak hi Isua hmangaihna avang chuan a dam thei a ni tih i ringhlel lovang aw. Isuan min ti dam thei. Isuan min kai tho thei a ni tih hria ila, Isua hmangaihna hi thil dang zawng aiin i beisei tlat teh ang hmiang. A ni, kan van ruai a, kan mang a ang a, kan thla a phang a. Aw, hlauhna chuan min va han ti khur nasa thin teh lul em. Ka fam dawn a nih hi, ka hun a tawp dawn a nih hi tiin mang ang takin kan awm thin a. Nimahsela Isua hmangaihna chuan nang leh keia nunna hi a la chelh reng a ni. Tin, lo fam ta teh reng pawh ni mah ilang, Isua hmangaihna chuan min la kai tho leh ngei ngei dawn a ni. Chuvangin ka unau duh tak khawvelah hian beisei tur reng reng nei lo mah ila, beisei tlak reng reng awm lohna hmunah hian beidawng thin mah ila, kan rin Isua-ah erawh chuan beiseina nung i nei nitin zantin thin teh ang hmiang. Isuan a hmangaih che. Isuan kan zai hian min hmangaih a ni. Hmangaih bik a nei lo ve. Mahse, i mihringpuite i han thlir a, hlim tak leh lawm taka nun hmang thin te chu i awt thin a, Isua chuan hmangaih bik a nei a ni ang i ti rilru thin, tiraw? Mahse, kha mi hlim tak leh lawm taka awm kha nangmah ang bawka tun hma chuan hrehawm tam tak lo tuar ve tawh thin a ni a. Isuan a hrehawmna ta a chhan chhuah tak avangin hlim tak leh lawm takin a awm mai a ni. Nang ka unau pawh, Isuan i hrehawmna ata a hmangaihna avanga a chhan chhuah hunah che chuan maw a dinhmun i awh tak i mihringpui ang mai khan Isua-ah chuan hlim tak leh lawm takin i nun hi i la hmang ve dawn a ni. A ni. Nat ni a awm a, dam ni a awm e. Vanduai ni a awm a, vanneih ni pawh a awm bawk a ni. Midang vanneihna i hmu a, i vanduai lai taka chutiang ang i hmuh avang chuan a ni i rilru a hnual a nih kha. Kha mi vannei i awh tak kha tun hma chuan nangmah aia vanduai zawk a ni thin asin. Harsa tak leh buai tak, mang ang leh thlabar taka nun hmang thin a ni asin. Mahse, Isua hmangaihna a beisei tlatna rah chu a rawn lang chhuak a, a manganna leh a buaina zawng zawng ata. Lalpa Isua, kan Pathian chak tak mai chuan a chhan chhuak ta a ni. Nang ka unau pawh, tunah vanduaina i tawh lai a ni a, anchhia ang a ngaih hial tur khawpin i dinhmun a chhia a ni mai thei. Kha kha maw, Isua a beiseina nung i neih theihna tura fiahna i hmachhawn mek a ni e. Hrehawmna rawhtuina meiah i awm mek a ni. Rawhtuina meiin rang ka chak. A rawh tlet zawh hlim chu tle nalh tak a ni, mawi tak a ni. Nang pawh hrehawmna rawh tuina mai a, ta Lalpa Isuan a hmangaihna avanga a lak chhuah hunah che chuan maw i nun chu a hma zawng aiin a lo mawi anga, i tun hma lam nun aiin Chumi huna i nun chu a lo tha zawk ang a, a lo thianghlim zawk ang a, a lo tak zawk ang a, a lo puitling zawk ang a, tun hma zawng aia rah thlum leh duhawm zawk tui hnai em em mai chu i lo chhuah thei tawh dawn a ni. Tuna hrehawmna hi nakinah chhanchhuah a i awm hunah chuan maw Pathian hmangaihna avanga hrehawm tuar i ni tih i la inhrethiam dawn a ni. Chutih hunah hlimna leh lawmna i chan hunah chuan maw Lalpan hrehawmna hmunah khan mi dah lo palang tih ka hlau mang e. Tuna nun duhawm tak hi kha hrehawmna kaltlang khan ka lo nei si a tiin hrehawm i tawrh avang hian nakinah chuan Lalpa Isua hnenah lawmthu i la sawi mawlh mawlh dawn a ni. Chutiang chiah chuan hrehawm tuar chhanchhuahna changtute chuan Lalpa hnenah lawmthu an sawi mek a ni. Ka unau duh tak vui turin lo hmanhmawh suh aw. Pathian laka vui hmui pu turin lo hmanhmawh lul suh. Lalpa Isua chuan ka tan kawng tha tak a ruat ang tiin lo beisei ru fan fan ang che aw. I mihringpuite thusawiah innghat suh. I mihringpuiten an ngaihdan themtlengte zawk angin an rawn rawlh fo a ni maithei. Chung mite thusawi chu engah mah ngai duh suh. Lalpa Isuan enge ka thinlungah sawi a duh le? Lalpan tunge ka hnenah a rawn tir anga tu hmangin nge thu hla mi rawn fah dawn tiin ngaihtuah zawk la, tawng theihna zawng thu rawn chu lo pawm reng reng chu ang che aw. Isuan a hmangaih che, a hmangaih che. Kan hrehawm ber lai pawn Isuan min hmangaihna chu a dai chuang reng reng lo. Kan nun hi tha zawk leh mawi zawk, puitling zawka siam a nih theihna turin hring fate hian hrehawm kan tuar thin a ni zawk e. Chumi avang chuan Isua chuan min hua tihna a ni lova, min hmangaih em avangin kan nun hi siam that a duh avangin rawhtuina meiah chuan hmangaihna avangin min rawh a ni zawk e. Rawhtui na mei ata min lak chhuah hunah Isua hmangaihna chu chiang leh zualin nang leh kei hian kan la hre dawn a ni. Amen.